chu ka ha dam don hle mai ti pa chuan thu thlenga ka mu zala chuti lai tak chuan chiat to thun an puanga kan kom chak loka tlangwal pakhat uwal puya tia kan au mai thin chu accident thun an puang ta lo mai le kanu pona nilum ai chu tlan lu tin a hmuna iwa kalve nge ngai don ani chu kom chak lok ani sia in pui ton hi a thanga ye atia ei po chuan ni e ti pa chuan ka thiam pa chu ka va be hala ani hian scooty Grazia 125 ania kan hmang rim ve thei hle ka thiam pa chu ran thleng phei vatin kan chuak ngala darkar khat le chan ve kan tlan hu chuan kan thleng ve ta chewa mi po an lo thanem to hle a kan ve an chiang ve a bike R15 V3 chu a chen ne ngai mai a hmalam zong a dar vek ti ila ka sai shu lawang chu tianga ton ta ka chuan uwal pui po chu a hmuna a boral ngala ti chuan kan thai ang chuan kan cheve nga zung zunga khuate alo tlai hu chuan in lam panin kan hoa rong chu postmortem turin na ngala zan khat meu an rial hu chuan mi thin kalte alo hun te der mai pathian pa nen bok chuan kan kala ma se kai ni chuan thingpui kan luma mi thi in lama chuan uwal pui chungte nemin nan zai thupa kai ni ve thung chuan boina kan tok ta kan thian pa zung turin uwal pui a hmu thu chu lau ti hriat tak hian a ram soya keile midang te chuan imit vai ani chu kan lo ti sak maya ma se atang na sia oi vak lo chuan kan hnem loi ve mol mola thingpui vil pa a kan ti mol lai chuan so aron ti thuta ka hodon ti pa in atlan ta hal de ya a han zuya atlan phar dora atlan chak box sia rei pe lo chuan ka let le taringota thingpui lum na hmuna atle ka thlen chuan an lo bo dia ka angai na shelo zeta ka hoi kual lai chuan anon langa kan zinga pakhat tlan ho tum ano ve thu min shila angai na kan shelo tlang hlom khop mai boina tok chun zom loin thingpui kan sema mai jelte zu in tlan hota te pani chungchang chu kan ti miala anuwa thingpui lum na a kan chhuk le chuan thingpui lum bel kan chin thlap chu loin hongin no hun mang ta chu alo dar nuai maya mak ti tak chung chuan kan han rem fel zung zunga kan thim pa te pani tlan hota te kha a om lo vio lo we ti lu pu theu ni om takin kan ngai to muk me hlom khop mai anuwa chuan ti po kal tlung tarwin kan hoi ta shek loma engma sem angai to lo hnuwa achunga thulut te dein dar thum thleng kan men puya kan hola ma chuan kan thil ton pu kha soizui lem lawin mangtha matuyo ting kan tha kan in kapan lai chuan ka then te chu au chiam chungin no tlan le ta uwal puya kan hu akale lama bunga aban le lam te chu thoi bungin so chungin miron uma kan hlau lutuk anti chul maya ma se kai chuan in mengrei chawin thiling sol mai ani chu ti in om nom vak lo chung chuan kan hem sam hloma an hlo ema wangin kan inariak ve turin ka shroi thataringota chhuata chuan mutlarin asira kamua rei kan mutma chuan kan thingpa pakhat chu ron rak thotin na ta ta chiama ka phuchiang kher mai man beting nga tinge khatia yom ting ko zota kan kelama hian kan mithi khi alo thu ve a rumse ta min mel kur chungin aron khi thua ron bana ka hlawlu tukha karon awin karon tal ta fakani kha thlop hlop le meng phok zat chuan atia makkati khop mai ma se chu aya makkati chu midangan harbe mi alo kha a awrina atalna sat nen ba ka kan mutna ala rai lo te lul nen ka om chu anom lo zuala light on chungin kan mule a voi ni vel kan im boi pui le hnuwa chuan khua po avar ve ta a kan chung te chu zan lama kan thil ton te chu kan hrila oi mel tak si hian in mengrei chawin in hmusual ani chu an ti te zoka hunte kal zelin uwal pui thla chuan mihring hnena alo in lar thin ani awma hunte kal zelin uwal pui thla chu mihring hnena alo in lar thin ani awma veng chakami pi hmuaki po zanlai dar som pakhat vel thleng le khabu chiarin amenga amazon tukvera parda a azar hlia chuan
uwal puya thla chuan parda chu ron kewin a ron dak tiin a soya a hmuh tirah phei chuan a hlau lutuk chu khawsakin a tlun hial ani awm e veng chhakami chu tukverh bulah thuin phone a hmet mial mial a an inchung rangva chuan mihring pen thawm ni awm tak hriin tunge a tivin tuar a thawm chu a reh hmaka an ngai chang leh deuh tia a thutna bul tukverh chuan thawri suk suk leh thilrum che deuh hi a hria a a hawi leta car accident pa thlangai kha a le ting a lo in khai na hmu a a hlau lutuk chu a thidang thei hial ani a hnua sawi leh danin a lu te kha a hek huam a thi a var tlok tlok bawk a hanilang huamin a ki thu a a hlau lutuk chu a thidang thei hial ani a hnua sawi leh danin a lu te kha a hek huam a thi a var tlok tlok bawk a hanilang huamin a kanui ki thu a karap lutuk kha ka thidang hial ani a ti a midang te hmuh dan tlangpui chuan kan thianpa hmuh dan anga an khum bula lo thuin a lo melh kur a a lo ban ve thin ani awm e kei erawh chuan ka hmu ve ngai mi a lo thung uwal puia thla hian midang te a rawn tih bawi chhana ka rin chu a dam lai khan ruih hlo duh ve tak mai hi ani a mi haw safa lo ni bawk nen a ruihna tur chu a nei lo ngai lo tih ilak sei sual awm lo e mahse amah hi buina han siam chi ani lo a fiam thu duh tak mi ani a tuma khawpawrh a nei ngai lo bawk ama erawh chu a rui che ve thei hle a a chu wangte chuan mi hian an hmu sita a ruih loh lai pawn in lenga an duh mang lo a thinhrik tletin a lakah tawngkam tha an hmang ngai lo mahse kei chuan a nihna ang ang khiang ka kawm ple a a duh pawmin duh sak hle thin chu wangte pawh chu a niang ka tawn ve ngai lo a dam laia an hmuh sit rawn khan a thih hnuah a thla in phuba lain a rawn run let ani ngei ang le